tuna story kan thlir ho le tur hi alung chia thlakin rilru khoi tak zet dona mihring in lei chin na thil thalo le rap thlak takina thina hiala thlen thei dan he crime story hian atar lang don ne Samantha le David Miller te chanchin lung chia thlak taka top ta chu kan ngai thla ho don ne Samantha Miller chu suang tuana khovela cheng thin le anuna thil tum lian tak nei ania David Miller nen an in naya nu palim tak an ni thina an pon lam lan dana chuan nu pa om tak chu an ni a an nu pa hian fa pani nein in nuam taka an khosa ane David chu a chung ko ta na thok rim hle a anu pui fa nau te tan in ngana tlak patha takani a Samantha pon in chunga mo phurna chu hei bik lovin afa te en kolin aril ruwa seng ve hle thina ne an tuk thuan ai kham school kala tanga an mudon thlengin an fa te en kolin a buai ni tina in chung khura lu lumin chung puinu ni tlin hle ane Samantha chuan ani tin nun man dan tur ratrin nget tak chu anei thlap bokane ma se chu nu thatak fa te en kola in chung khur thataka en kol chuan engwanga thinlung te nom pu nge ni a an chung ko ke chiat vek dan kan thlir chhun zom zel ma in he cherel hi lo like a milo subscribe sak vele zel turin kan som ma sa chone Samantha chu suang tu na khovela cheng ve na sa thei takani a chutia pasal fanau na ya nitin in chung khur en kola boi phili chiam lo tur nitlat chuana in hria anuna chuan thil ro pui jok ti tur ni chuan a in ngai tlatane ani na taka chuan chutia nitin zamtin hring nun ngai pat man chu aning tak zet to a Samantha chuan anun man dan ngai pat le thil tharom mi lo chu akham tak zet to a chu anun man mek boring tak chu ti to pa la taka chung kotlan bo san chu acha ka ne ma se kong le lama chuan a pasal David Miller chuan anu puitan rinom lo lai nei ngai lova anu puitan pasal thatak ni in chung kotan in ngana tlak tak atling thunga ana ken telawangin a boi thei hle a chung kotan nun nuam tak pe in an mamo thok chuak ma se hun thole an mani kom hlimna hun nei ngai lawani chu wang chon Samantha Miller chuan ril rudang lampu in pasal fanau nei lo anga nula anga han len le je chu adu pha ta te po ani mel hle atira chuan arwa man na te a pasal David Miller chuan a hra thiam phalawa David chuan anu pui mela chuan lim mel reng a mukha ta hle a chu wang chuan anin kar chu in khataka sadun reng si in an chungril nun ero mual tam takin adai dang ang velane an nu pa room khata anom dun lai te chuan Samantha chu asuang to narama chengin anin chung khur nun chu angui ruai mai ne internet kal tlang chuan anun boring le ha thlak taka tanga zalen dan tur te chu adap na sa thin le a apasal le fate an muhil ta motia chuan asong tu na khovel apuitlin na tur mun le tun ma a alo ti chak em ati thei si lo afan chak ram te en kuala computer ma thu in zan rei tak tak chu tiang chuan hun a mang thena ne asong tu na raba chen vel chu nuamati laklo to a ngaya nei chho to in asong tu na le anuna athil ti chak tak lo thlopa ama anga suang tu na nei midang tenen chuan anin kom ngain hun le ni omzanei lovin an mang fo thena ne online kal tlanga thian siam le income ho te chu nuamati hle a ma se chutia thil ti chak tak chung ko chhuwa sana khovel mun dang han fan vel chu atakrama chan tir chu achak to tak zeta ani tin nun hreom takatanga big bo chu adu to tak zeta ne trum khat chu Samantha chuan online kaltlang chuan mi pakhat markas chu atonga ani nen chuan online forum in tongin markas nen chuan Samantha chu an zia le an du zong te po ain ang hle a Samantha tan chuan
Marcus chu engkim ani taringota David Millerina ati sak ngai lo le apek ngai lo ngai sakna pe thei om chhun chu Marcus chau chu ni aringa chu tiang bokin Marcus chuan Samantha nei na tur chuan anun hloma da po chu apoi salavane ani chuan Samantha suang tuana ang tak chu ataka thlen dik tir chu atiama atir chuan thiananga in kom chawin anril rule andu thu sam chu anin hril tona andu zong te aloin rem phiana Marcus chuan Samantha chu afan ngai lo ram fan puya soma chuwa somna duom tak chu Samantha tan chuan nar phal chi zia zang ani lova zantin lo suang tu thin le adu thu sam zong zong chu Marcus chuan ape thei don ti achiang tak zatane Samantha chuan a somna duom tak chu arem ti a aru kena pasal fanau te hriat lo te chuan Marcus nen chuan anin muta zau zawa Samantha chuan a suang tu na du thu sam wang chau chuan a pasal fanau te thlobo sana du tamai hi amak tak zatane hunte kal zelin Samantha le Marcus te po chu an lo lut thuk tran ta hle a Marcus chuan trong mang le miril rumin dan athiamin Samantha chu athunun ne viawa chu wang chuan Marcus chuan Samantha ril rungai tuan zong zong chu alua khata vek mai ne chu tianga thil kal chho vela wang chuan apasal David Miller chuan anupui Samantha rei tak tak in chung khurang isaklawa pona chuak thin ti chu asha chuaka Mase David chuan anu pa in kar so nging thei khop anupui chuan ati chu arin lo wangin angai poi mo lem lawane Mase chu tia rei tak tak ina chhuwa san fo wang chuan David chuan thil dikalo om hian asha tran ta a Samantha chu a hoi herle a khosak dana tang reng chuan David chuan a kopuya pasal angpon a en to lo ti chu asha thiam chawa tun ma engkim zep nei lawa anril ruha na te in hril ton thin kha anupui chuan alaka zepa nei ti chu aring thiam chawane atopa topa chuan chuti a khosak chan chu azot ta tol maya nguile zoi taka a om chan chu thilangai tu mai mai thu le tun lai chu in chung khur ngai tu a afa te en kol wanga chaw ve deuh thu chuan a changa engma lungoi na tur om lo thu chuan a changa ne Mase David chuan thilom dan le anupui khosak dan chu ngai tha chi a ngai to lovin David chuan thilom zia chu aman chho tana anupui Samantha chuan alaka feelings anei to lo ti chu hria in anupui chuan a chhuwa san mai ta chu a hlau thong hle a anupui chuan eng thil chiange angai tu a enge ro manna nei chu a hra thiam lawane alaka chuan Samantha chuan zebru ka nei tlat ni hian a hria a ati dan thaber nia a hriat chu David chuan private investigator chu roin anupui chu zui ruwa engkim alaka zebruk te hailang turin atita ane raipon chui ma havin investigator ta chuan David an athlengang ti a hlo em mai chu an mu chuak ta tlat mai anupui du tak Samantha Miller nge mai chuan arukin bialpa nei ti chu an thra chuak ta tlat maya an han chui thuk tel tela Samantha in aruka mi mu thin Marcus chu investigator ta chuan an lo hra chiang na samai le ngala hepa hi misual criminal record nei lai mi hlom takani ti an hra chuak bokane ahun masalama chuan mi pong sual ruk le tharum chhuwa wangin man lo tok to a chu thil lo hriat chuan David Miller chuan anupui Samantha chu bia in arang thayang bera Marcus chu kalsan tur le apasal fanau te hna kir le tur chuan angen na sa hle a Mase Samantha chu Marcus doi hla cham chuan alo phuar nget man tlat to chuwa pasalina atang beile tura somna chu hnolin Marcus alo hmangai to na chuan misual ro thap takani na po chu a hmu fia zo tir lo ta ni ber ome
Marcus chu ama hra thiam tu om chhun ani thu le akianga om du thu chu Samantha chuan a pasal David chu a hril tarap maya chuan upui thu soi chuan ama hmangai tu kum tam takalo chen pui to David Miller thinlung chu a khoina tak zetani misual pakhat wanga an in neina thuthlung le an chung kon ke chhevek mai tur chu ti ngai na hravak box si lo nen an tak zetani Marcus chuan Samantha ril ru le thinlung chu a hne to boka Samantha chu karna in a pasal le fa cha chu chhuah san vata akiang om vat tur chuan alo ti ve chen bokani chumi hnu chuan Marcus le Samantha chuan David Miller da that dan tur chuan ruah man tarup maya an ruah man dan chuan Marcus chuan David chu mun pakhata ko chuakin tha chu atum ta a chuin thana chu in rokna kal sual tum lo dewa in thana thleng pal angalan tir chuan tumane amai ro chu aro manna chuan Samantha chu telve thoma se chu thil tia chuan rin hlel kai ero adu mi lo thunga an ruah man ang chuan an chet fel thei chu an in ring dun hle bokani ma se a soi mai chu ol zo ka ni nge ang an tum le ruah man ang dia ke ro chuan thil chu akal fuzan lo dewa David Miller tha zan chuan in huan tum na mun pakhata chuan mi pakhat chuan thil thleng chu alo mutlat mai chuti anin mu chuan Marcus chuan David chu chemte a ve tum chuan a bei ngala David po chuan lo bei let ve ngalin misual mi suam le tharum thua thi sen chhuwa thang ti taka David chuan a hnei lo kher maya Marcus chuan olsam te chuan bo betin chemte chuan voi tam tak chu a vitta ane chumi hnu chuan Marcus chuan David Miller chu thia kalsan dan zong mita mutu an lo om reng maya chuan ruam man na vo chhevek tu chu ani bokane mita mutu chuan arangin police kola police siren ri shein Marcus chu chulai mun chhuah san tum chuan a pheta ngal vata ma se thui Portland ma in thunei tulam te chuan a om na mun chu chui chuakin an manta ani in thana thlen zan chuan Marcus le Samantha te chu an lo in then sang mana ma se rei lo te a thunei tulam te chuan Samantha po chuan a pasal thina chuan a ringa rol ve ti chu an hra chuak ta ngalane investigator ten fian an mu chhuah chu Marcus le Samantha te in biak na message le phone call chu ani a chu mai pia lama anu puirin hlel ru ka wanga a en thlak tir amiroi private investigator te nena tang po chuan chu thina chuan Samantha chuan thil poi tak ti anei ti chu an thra chiang ta ane thil thleng chuan media te benga verin ram chunga chuan uire na wanga thina ra phlak tak thleng chu adar chak hle boka an ruam man na tenom taka wang chuan Samantha chuan dema hlo tak zeta chuti a suang tu anate atakaram thlen pui thei tura criminal record nei lai khera thlang chu apoin ati sual tak zetane tuna chuan raurel na pindan lama thil thleng le court justena chung thil ti sual pani ta chunga raurel na le ko dan te kan clear hawin kan ngai thlale dona he video I clear zo huna hian he story ai ngai dan hi comment la mai ron soi ve don nia Samantha chuan thiam in chan tum chuan chu thila chuan atur tu ve thawani thu ta chu asoya Marcus chuan a pasal that tura arwa manna siam lui pui thu le adu lo chung boina nulu ve thu chu asoina sa hle ma se thil hlendan zirchian na chuan Samantha chuan he thila hian adu thu nge tel ve ni ti hailan ani a anun khonom zok na uma asuang tu na thlen dik tir thei tu Marcus milom tak tranga bela a pasal fanaute a chhuah san du dana tang chuan asuang tu na a takrama thlen thei nan chuan a kong dal tu po ni se ada thamak du don ti chu a chiang tak zetane
Gorgeous chuan thu top siamin ro rel na chuan Samantha le Marcus chu David Miller thina mo phur tuwa ngain tan in lama tir liam dun ta ane Marcus chu David a bei nuwa tumwang le ruam man lok anga rong taka a tha wangin perola chhuapal saklavin dam chung tang turin ati a Samantha po chu tual thattu thurol puile ruam man na siam pui tu ni wangin tual that ang thawa chung thu rela ni zat nuwa thu nei tu te chuan an ro rel na thlak le in atan hun chung an ti hniam sak nuwa kumsom ni panga chung atang don bokare he story hi ataka thleng nge ni a nupui pasalin nei to nuwa suang tu na nei na satlu tu na hian nu pakar po rap thlak takin lo then thei ti hi he crime story a hian a chiang hle Samantha chu asuang tu na atakra ma thleng dekin adu tak Marcus nen chuan bar chung lama limna le lung oina zong zong an chan kan bei sei tak zatane